Kum 21, kg 60 point pakua, fit nga leh inchi riat leh chanve, Chehlun boxer, red corner, Si Lalhruai Tluanga! Kum 28, kg 61, fit nga leh inchi nga, Chawngtlai boxer, blue corner, HC Lalramfela! Chawngtlai tlangval a ni a, Bantamweight champion lo ni tawh a ni a, Ramfela hi 2015 khan tunah hian professional a khel mek a, vawi nga chak leh tawhin vawi hnih a lost tawh a, Hruaitluanga hi professional luhchilh tum ve bawk a ni. An boxer te. A kan hriat angin he lightweight an ni a an nih hi he 56 atanga he sui tumpui te a kut thlak an a a hnek te in an hnek thu leh mai thin a. Marawh chu Silver Hruitluanga Pro Fight quarter final 2022 thleng a ni a, chuvang chuanin zaninah a tumpui he Ramfela aw hnek thu ve leh zawk thin aw zanin chu bang hmuh nawn tu zinga chhiar tel an ni tlat mai an fimkhur khawp mai a. Ni e, Ramfela hian vawi hnih tun LPS Pro Final lo khel tawh a, tin heng knockout hmang leh knockout hmangin hnehna a lo chang tawh a, chutiang bawkin Hruaitluanga hian unanimous decision hmangin hnehna a lo chang tawh a, split decision hmang te pawhin hnehna a lo chang tawh a. Tin, knockout hmangin hnehna a chang tawh bawk. An lo inlo ang e. Ram felak a phawrh kawp leh uk a pua. Kan sawi ang hianin he Silal Hruaitluanga hi Finga leh inches riat leh chanve a nei a. HC Lalramfela hi Finga leh inches nga a ni a. A tawi zawk ni mahse a hnek hi tih khawp mai a. Aw, a khabe a hnek leh marawh chu Hruaitluanga a inring tawk a la buai lo. An boxer te an fit em em mai a ni. Ramfela a ngai te te in guard a nei tha a, he target a hlengna tur lai awl lai hi Ramfela hian a hmu thei khawp mai a, chumi leh laiin. A sawi thung atan pawh khian inven chu ngai a ni. A chhan chu Ramfela hi hnek an a si a, Ramfela hian a awl lai rawn zawng ngat ngat zel tawh si a, amah hi knockout boxer a ni hrim hrim bawk a. Aw, Hruaitluanga a tih dan pangngai te tein a deuh atangin a rawn hnek leh zauh zauh thin a, hnek hi a sawi thin ang khanin a hnek rang ve pakhat a, a hnek hi fu ve leh zauh thin a, talai kha chiang taka an inhnek tak hi a nei tam lo a, amaherawhchu chu hnek fuah hi chuanin clear thei khawp mai a, aw e e khabe ah Ramfelan a va hnek a. A round khatna an en zo va, round khatna ah khanin Ramfela guard a nei tha a, nek a clear thei khawp mai a, a fuh chiang thei a, marawh chu Hruaitluanga hi a tumpui te aw a deuh atanga lo hnek zeuh zeuh hi a thiam tlat mai a, hi kan hmuh ang khianin marawh chu Ramfela kan sawi thin angin guard a nei tha a, hnek hi khal tha thei khawp mai a. A tumpui ten hnek hi chuan an nghing deuh tawp zel a ni. Kum 28 lai ni tawh a Ramfela hi. Ti chung chuan boxing hi professional hi la luh chilh thuk deuh deuh a la tum. Tin amah hian zuam a han hlauh hi a nei ngai lo a ni. Boxing ring ka luh hian huphurh neiin ka lut ngai lo a ti a. Chuvang chuan ani ang rilru tawrh thi ngai ve bawk a ni. Aw e Hruaitluanga. Hruaitluanga hian a thiam dan berin distance deuhin maw a kar an hlat deuh hlekin a ban sei lam ang tangkai khian an tum thin a. Amaherawhchu Ramfela te lakah chuan khatiang kha khirh reng theih bik a ni lova, Ramfela te boxing experience nei tha lutuk an ni a, a hunah a hmunah tak an lo awm thiam ve si a. A neck timing a ni, a hun tak mai a kha awl lai te kha a bu fuh thei khawp mai a, khilai a khi Hruaitluang atan pawh khianin khi tlemin a kheh khi Ramfela'n va hnek khianin phet deuh leh zauh thin a ni. A invian ngai bawk si a. Ramfela kan boxer tha a ni a, chumi ni rualin Hruaitluanga a rawn hnek chhoh tawh, a hneh tawh ho boxer tha tak tak a rawn hnek thla nual a ni. Chuvang chuanin he title fight turah hianin in khing tawk tak tur a ngaih chu ni sa hrim hrim mai a, chuvang chuanin Ramfela tan pawh kir ve tak tur chu a ni. Hruaitluanga hi min enge boxer in ring tawk tak a ni a. An rawn hnek pawh hianin a buai chuang lo a ni tlangpui thuin hi. 2015 a Bantamweight ah HC Ramfela Blue Corner hi a lo champion tawh a. 2023 a Lightweight a champion leh a nih chuan boxer tha tak te zing mi chu a ni tih chu a chiang a ni. Aw. A chiang dawn a ni tih mai ang. Tun tum 2022 weight a champion te kha an in up deuh thup mai a. Maw an lo in thing ṭil deuh nge maw ni. A tin, nia mihring hi tlema han taksa te han siam deuh hian a rih mai te hi lo awl sam em em mai a. Ha, Dinsanga te pawh tunah chuan kg 54 lai ni tawh si a, a tana kg hnih vel han paih thlak leh kha a har ve deuh te pawh a ni tawh mahna le. He khai, mahni uai theuh lawm nen hnek, chuvang chuan in zanin ah pawh a chung leh hnuai kha awm lo tur ah ngai ang, a lo then sak lo mai ang, chuvang chuan in hnek mawk mawk mai rawh se, zanin ah ram fel a an en reng reng hian in tumpui te tan chuan in hnek hup rawm tak tur kha a ni ringawt mai a, aw e, hruai tluang a, a rawn rang. Phat phat hle mai a. Aw e short right punch kha a rin aiin a rang hle mai a tut ding lampang hek. Aw e ram fel an a vei zawng hlek e khai e inkuah ngai kha kha pawimawh e chauh deuh te inhne fuh deuh chian hi chuan han kuah deuh vat hianin e sahimna pakhat hi ni ve hrim hrim a. Cheng Sangkhat, VFDC, GIM, Chawngtlai, Cheng Sanghnih, Mizo Historical Village Committee, Cheng Sangkhat, Mama, Champha, Cheng Sanga. He an hruai tluang a, a hnek tam mal mal hle mai combination hang kha hahthlak tak a ni. Amaherawh chu ram fel rawn hnek hi rinaiin a khal tha, a rawn hnek tha thei ban buan buan hle mai a amaherawh chu. Hruai tluang a, a la inveng thei zel mai khi a, tin a hun takah a kawh bet. Nia, hruai tluang atan chuanin tan a hun a ni. Round thum, round thumna a ni tawh a, chuvang chuanin last round hi chu a chak zawk nia inhriat chuanin hneh hnehah hian a kal duh khawp mai a. Chuvang chuanin round hnihna lamah tlemin hruai tluanga amah a inring tawk tho na chungin round thumnaah hianin a hnek tam a ngai a ni. An tan tak atanga an rawn hnek chhunzawm nghal mawlh mawlh mai a ni. A hmuhnawm khawp mai a, aw Ramfela aw rinaiin dawng ve zauh zauh mai i hruai tluang a nek hi i a rang khawp mai a. Hei Ramfela pawh kha nghing ve lo mai kha. Fu ve leh a fu ve leh zawt zawt thin a ni. Alai kha a pawimawh khawp mai a, a kan referee khi Chawnghming Muana a ni. Tin judge te pathumin an en dik a ni a, judge number one hian Lalmasawma thu a, judge number two ah hian Jack Siva Lama, judge number three ah Malsawm Sanga ten he bout hi an en dik a ni. Aw, rinaiin round thumna a ni a, inhnek tam a ngai tawh a ni. Round khatna leh round hnihna aw he ram fela ve inhnek hi rinaiin Kulkawnga hi guard a nei tam lo a, ram fela lo hnek fu hi a hlauhawm pha ve a ni. Amaherawhchu hnek fu theihna turin risk lak hi a ngai ve tak meuh mai a, Hruaitluang tan chuanin a lai kha pawimawh si a, amaherawhchu aw aw ruat fela aw ruat sawi sual lut mai a, Hruaitluanga aw Hruaitluanga aw Hruaitluanga hnek hi a rang khawp mai combination punch Tin a hnek hi a hnek ngil tha bawk a maw thin a, Ramfela pawh hian knockout chu tur khawp mai a, hei dan dan aiin aw chhunzawm zel a, vawikhat an hnek vawikhat an inhnek fuh hi a hlauhawm tawh em em mai a niang chin hi chu an hnek an a tawh si a, tin boxing experience nei tha lutuk ve ve an lo ni tawh bawk nen hian aw. Aw he khai Ramfela kut ding lampang hnek kha a dawng sat mai a, amaherawh chu combination punch a Hruaitluangan a rawn hnek chhunzawm a hi a dul lampangah pawh Pu ve leh zauh zauh thin a ni. A lai kha pawimawh khawp mai. Puitluang aw Puitluanga hi a taksa an en hian a fit tang mai a. Chuvang chuan a che pawh a rang a ni. Rawn tel a, a taksa muk si a, a hnek khi a na a ni. Chuvang chuanin Puitluanga'n a dawn phu hi chuan hing leh tawp thin mai a. Aw e Hruaitluanga left a ding aw e a hu Hruaitluanga'n aw vei hlek hlek a ni. HSC Lalramfela nia application ah hianin form ah hian Chawngtlai bracket ah pawh kawn tiin a lo inziak a ni. Bungkawn tih tur ni maw? Aw aw kan lo sawi sual A ni maw? E hei. A ram fela pawh hi Bawngkawn a awm lo, Bungkawn ah tho a nih hi a. Bungkawn ve ve hian a nih hi ka ring chu. An in ngam hle mai khi. An in hlau lo, sawi pawh pawhin a hlau lo tul tul mai. Aw, nia. Tisual, hei lo awm a, Famki nuna khawvelah cheng kan ni miau va, Ramfela kha Bungkawn a ni lo. Aw, Bungkawn. Aw, a application form ah hianin an ziak buai deuh a ni. Red corner zawk hi Bungkawn zawk a ni, Bungkawn leh Bawngkawn a nih chu. Umm, a chiang tawh e. Aw, he Ramfela last round a ni a. Aw a an veng khat lo buaipui chungin an lo inpe dak mawlh mawlh ta mai. Kan fela khi a thi nei takin ka hria mai kan ti. Aw e aw aw le kan fela kan fela kha pawh kha nei zawng zawng a chhuak e a mit pawh a thi tlat. A thi nasa hle tawh mai aw aw ti zawng e. Teraw kha chu a lo la za deuh nge ni tiraw ram fela pawh tlai buai ni ti tlat mai khi. Aw e mit ko chuvang chuanin ram fela mit ko a ni a khat tawh mai tan chuan a ui awm hle mai aw a tawp hnai a aw ram fela tan pawh aw ram fela nek khi a an hlawr dawt dawt mai a chuvang chuanin thil a hrui deuh a a Minute khat aw aw chuvang ka dak chiang nge a rawn hlawk tawn zak zak mai. Thi leh thau pawh Thi leh thau pawh tak tak a ni. Thi leh thlan te pawh a ni. Aw a pui tak a ni pui tak. Chuvang chuanin hruai tuanga a hnek khi rin aiin a a hnek fuh chian hi chuanin combination punch hi a rawn ri zawt zawt tawh mai thin chu aw e rawn keng a a kut in a ni aw hruai tuanga pui tak aw e aw hei a aw kau na ni lo an ti ve ve pawn a ni tawh aw kawh thu ni maw aw kawh thu pawn a ni ve. Amaherawh chu rawn fel a khanin an rawn hnek chiang khawp mai a, aw he pawh hian ka tha khawp mai, aw second 30 aw he a rum vanga kit zawk, aw he zaninah a pui mep mep hle mai, helai a second hian rawn en chho zawk zawk mai a, a pawimawh a ni, mit sir a rawn la ngai ni, aw he kai kan hmasak te. An nu a chakin an mit a fiah hle mai. Chuvang chuanin zaninah a pui reng reng hle mai. Aw, second 10 chu awm tawh mai. Aw, chiang deuh hlekin han hnek leh teh u. Han hnek tak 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 teh u. Aw, he hei. E, round riat khelh atan very dawm ve. A hmuhnawm ngat ngat hle mai. Two LPS Pro Fight 2023 Lightweight Final. Judge te point pek dan chu hetiang hi ni. Judge number one Lalmalsawma 38 37. Judge number two Zack Shiva Lama 37 39. Judge number three Malsawm Sanga 37 39 in split decision a chak zawk chu Blue Corner HC Lalramfela!